i yang le jaw dong te anin khelna tur hmun an thlen chuan na thok pa chuan i yang chu a bel nu thorim thu le ni tin practice tura a local thin thu chu a lo shil i yang chuan jaw dong ma se a bel nu ni lo ti in a pha boi lo bok in khelan chan ma chuan points here tur i yang chuan a kawa ami kau chuan jaw dong chu lo she le in world champion ani to awangin midanga apun khoma anin elai chu an en ta chap na thok pakhat chuan in tura thloni na pe a i yang ne na chuan a bel nu a local ve thu chu a shil i yang chuan a phone phorin in gu message a thon ngala in gu in an zo hun a nga thu soi chuan an zo to thu in a chang ngal i yang chuan game chu ti top ngal mai chu atuma in gu in an zo to emoti in alo en ve bok i yang chuan rei lo te ya a zo fel ngala an pahnia in biak na hun po nei lovin jaw dong chuan in gu chu a hruai chuak ngal jaw dong chuan in gu ne na i yang chu pasilatan a du do nem a zota in gu chuan anin ngai zon lo thu a soi ve ngala mase jaw dong chuan an omda na sha thiam ve veka wangin an la in kop don thau ti chu a sha a i yang chu mi puitling takani ti in nu le pa nei lo ni ma se in nga na tlak takani ati boka in gu chuan i yang an nu le pa nei to lo ti ala shat mi lo wang chuan a chong ve hle bok in gu chuan anin ngai zon lo thu soi ma se jaw dong chuan an rama shwai le turin a cha a chuta chuan a talen nei thazia i mu mayanga ati bok an hotel lama in gu chu omtir ve adu awangin ama zui ngal tur chuan ati a ma se in gu chuan thomno pek chuan lamin a hnial ri a jaw dong chuan a let san ta bok a unau pa in i yang a soidan le a omdan vel chu a ma a sha chin a unau pa kha a ang to lawati hle a jaw dong chuan a kal nu loka message a thon ngala kum upade u ngai zong nei do ni mokatia mel chalam i lo thlang zo ka ti ya fiam chu in gu chuan nangma i mel chaber ti le an la in ngai zon lo thu chuan a chang let le wat dor kong ka bula changa i yanga na alo en renga wang chuan in gu chu a lai le hle to a karma sa a in i lo let ma in ka shia ati boka apan nai chat chat i yanga na ka mu chak to che a atia wang chuan a lai ru le viau to in gu soi tur ngai to reng chuan i yang lai tar chu anal thu shilin khoi chu adila i yang chuan rem ti ve ma se in gu in aban don chuan akuta lo chelin alama chuan apot na ya in gu ku chel reng chung chuan ka kwa thei chem a ti supa in gu chuan alo hnial wat ma se kong ka bula o man nia wangin midang local te nok na awang chuan i yang chu a ngeng le ta thawa in gu lai lu tuk chu tal sang watin thil ei chu a rot ngala i yang po chuan ama ne na thil ei dun adu awanga alo nga reng thu le a rel cham to thu chu a soi ve bok zanjia eina turin zon lain hockey champion lomna mi puin anlo nei awangin kara changin an chuka keya kal chu a fu zo ka an rin wanga ni doran luna chuan ingu in a eidu lo ming a soi chu a du lo thu a soi thlen ma in a du zong nia nga in i yang chuan alo cha mak an thil cha a thlen nu chuan ingu chuan tui tilem lo hle a i yang an a ei tu yem a zo po chuan do soi she si in an cha zinga a du zong om chun a thil in chu a fak ringot i yang chuan ingu in angai na hlom vak lo ti sha in helai thil siam te hi kangai na zong an ni vak lova a ti le a ingu chu alom ril ruviau i yang an in lam ei le a rut na po chu alo pom wata ina chuan u wei le jaw tian te chuan ei tur chu lo ba sai mekin ke ve nga turin an lo so ma ani u nau mu lo lama u wei chuan i yang ne na a card chu a pe zau bok i yang arwa man na vek ni in gu ita na anom zok na na ti ti ra ni
an kil chau tia in gu o chuan a kosh ne na changin phone call dongin room lama chuan a lu sana in gu o in room lama phone a man lai chuan u we chuan jautian ne na I u hi ngai zonga nei a ti a jautian chuan engma ngai koilem lo chuan ngai zonga nei lo thu chu a soya ngai zong tu ero a nei reng chin thu chu a soye u we chuan I yang chu angai chang ru reng boka in gu o in mutatum chuan I yang chu phone mangin ala boi hle in gu o chuan zai sirin amutur thu chu a shil I yang chuan a man vele message manga bia in gu o chu amang chale shama u wei chuan I yang tan chance siam sak tumin klapin ti turan nei chung chu hotel lama a omveri don thu chu a shil I yang chuan chu tiang a ti chan a sha thiam lo lai chuan u wei chuan jautia na soi king yan chu a soi chuaka in gu o ngai zong tu ani ve wangin ani a in max score tha se adu ani I yang chuan king yan chu jaudong hnuaia in sirani te le a style reng reng po jaudong nen adang lam lo thu chu a soya jaudong chuan a hne ngai lo wangin I yang chuan king yan chu el thama angai lem lo ma se u we chuan game ni lovin mei che thin lung hne konga in elna zo ka ni thu chu a shila in gu o chuan an thiam na manga belpa tur song ani lo ti in melamin ati ani chuan ani chu ne na changtu ani yang ati boka in gu o mu hil thailo chu in let sekin pon lam light eng chu awa mu a I yang lameng ani ringin message a thon ngal I yang chan na a mu lok lo wangin midang ani ringin phone chu adale a I yang an message mu ve chau thu ron soina chu a chang le wat loya I yang an room atanga chwak ve tura som chuan in siam tha sok sokin kongka chu a honga I yang zok chu a ron lut ve thut jautian a room atanga alo chwa wang ti in a in soi fia zui bok a ke hlia madam doi hnoin bel na tura in ro mana in gu o in a mu ve chuan a in hliam na chu a zot wat train vela a in tai palani chu a ringa I yang chuan in gu o mi pui singa a ve na lama a ke chu ti hliam ani a in gu o ne na chuan a soi lang lo thunga analo kalau thei ngil zoka a timaya in gu o in be nei tabel sak tur a chu sak chuan a en vung vung in gu o poin bel sak lok lovin a en reng awang chuan ti dik lo nei mu chu a ti man hiala ma se I yang chuan midang ne na changa ama puidu na thu a shat kha thu chu alo soi thunga a hlia man tom zo chuan I yang chuan a chan chin chu a zota anu le pa te boral to thu le a unau pa ani aya kumru ka nau pangin kum masalama nupui nei to bak soibel cham tura shelawa chung ko nei lo ni ma ila midang phurit ka ni ngai lawania atile a in gu o in zo na danga nei tak lawa chuan chuak turin ading ngal waya dokana coffee bean pahni a mu chuan in gu o a pe kha ani ti chu a sia a in gu o chuan chuan lam tur chu alo dap right to ma se I yang chu engma soi lovina chuaka in gu o bathroom kaltumin I yang lo la oma mu chuan lai ru takin bathroom lam chu apana a chwale po in alo la om I room lam I pan to tura ka ngaya ati lai chuan I yang chuan engma soi lovin a hnai ngal ruaka in gu o chu kalson na chang po she lovin alo ding reng ringot I yang an hnai taka adin chila wang chuan room lama lu chu a rot ngala I yang chuan coffee beans te kha a pe kha an ni yema a zota ma se a om na ema wangin in gu o chuan a changam lok lawa I yang an lu tura ti chuan a room lam chu a pan ngala I yang che dana wanga thin phurang zoi zoin kong kabula chuan ading ren ron phota u wei tho chuak ve ngalin lin a biak chuan huna durai chin thu soin lin thu soi chu I yang ngai thlak ve turin a ti ring suya lin chuan I yang a om ve ti a sha chuan a be zoi ve mai ma se I yang chuan chan le chu a chak lem lo ti u wei yan a sha chuan lama siam sak le wata
I yangan ti zoi tura tia wangin room lama chuan a lu pui nga la an mi biak tong ri beng chenga wang chuan inguo a mu thil theilo pha em a zot ngal inguo point a ria shat phak thu le an soi tak a shat theilo thu in lo changa I yangan khovar nga atum thu a soya a chan a zo na chuan chan na adong lawa inguo chuan a message chu adongem a zot non le Iyan chuan adon thu soin khovar nga atum chan chu ama wang ti a soya inguo yin iyang thu soi a chiar nu chuan zakle lai box si ina oma khuma chuan a le top top ringot inguo chuan a har vele iyang ringot chu angai twa zui zela iyang an chaukalama a om thu ron soi chuan in toy mam tha sok sokin a chuak ve ngal Iyangan a coffee siam na le thar mang chuan coffee alo siama inguo yin a leilai zo chuan nimin khan karun hukunga ka peng ko ya ati a inguo chuan alo oi lo hle coffee shop omna le azin konga sha sakve veka wangin a oi lem lawa ma se iyang chuan thu dang a soi pui da ya in nai taka an din lain uwe ron chuak thut inguo chu lai le in chuan lam tur chu adap ngal ruaya uwe yan a thei hai zai tumna a mu chuan khami kha chu zai har de wang ati saka inguo chuan lai zetin ada le ngal uwe yan akazen lin nen anin biak na in zan lama khan ati buayem azota inguo chuan a shat manglo thu soya lin chu 9 ball player senior ani wangin inguo poina sheve hle ma se uwe yan arun soi chwa tho chan chu iyang nen insom na an nei wanga niangem aring hlel ngala ma se iyang le uwe ten lin chu jaw tong nen an soi zom ta ka wangin a thoveng hwaya a u mingarik ve wangin zo na chu anga le sot bok iyang le uwe te chuan school khata an kal thin lai thil thleng te chu an soi zuya an ngoi wang nuwa iyangan uwe ye en run chu uwe chuan shathiam watin a in thiar fi hlem ngal wat midang omlo la ya iyangan nai taka adin cheu chu inguo chuan lam dapin coffee in ma a in phi fai du thu chu asoya ba chum lam chu apan ngal ha anopa te chuan anum dana wang chuan ala lai chhun zom chara perfume te chu a in kap le vel bok ba chu ma changa a chwa chuan jaw tian lo tho ve to a jaw tian chu ngai poi mo vak lovin an pahni chuan in bezuin inguo chuan hotel lama in sona ngai don thu chu asoya iyanga na thla atum na chu asko kalna nen a in hlata wangin a narwat ka thla phot chi anga train chu kanang lo ani chuan adang ka chang le thelom iyanga na ati awang chuan a hnial du talawa anom dan vela wang chuan jaw tian po in omring na chi ani lo ti sha in a in thiar fi hlim le wata jaw tian chuan nu chuan anin hnai le to hle a reilo te ya jaw tian le jang yang nau te horun langa wangin anin chen sang le wat inguo chuan hun thol pehlomin lai zetin coffee no nen chuan a room lam chu apana iyang hne na message thonin a chwa za thu a soya ba chu ma ka lu tir vekanga I chwa vele ka chwa tir le vek mai do na mi iyang ana ti chuan a za thak le zwal do na sin a lo ti wat engpo huam chuan chwa chu atuma iyang chuan jan yang hne na cha bispera pe a inguo I bungra chu nor sakin inguo chuan azuya mi parwal te chuan ngoi rengin anni pahni in zui chuak chu an en chap inguo chuan lai zetin amang tha hluma an chang le thalum hle bok inguo I bungra anda fel nu chuan inguo chuan a thian te le coach te omna lamakal koi ve turin a soma inguo I somna to phot chu engma nara nei ngai lo bok king yan le midang ho lo omin coach a om hnai lo thu an lo shela inguo chuan azun chung lo ngak lok tura shelin a rei lo tur thu chu asoya iyang chuan king yan na om ve wangin inguo laka omsia anei zok zialan tirin inguo I sam chu a khoi sak pa khera
man mo lo tur chuan a ti ve bawk in gu okal nuwa king yan le midang te chuan i yang chu a in khel ve nga yem an zota i yang chuan a khel ve zeu zeu thu a soiwangin an mu lai a khel turin an phuta kan practice na hmuna local piang chuan an khel zelania khel ngai lo ni la chu kan sha thiam thawang che an ti boka king yan po in midang ne na in potlan na man ro ani ti in ani lawe ro chuan I thil soi oi kan har sat pha ang a ti zuya king yan chu in guo ngai zong tu ani ti a shat ve wangin a thu soi chu a ngai thu tak sak le a in khel turin a in wa sai ve ngal bok I anga in khelan en chup la in tim zinga me che pakhat chuan in guo a zong zui ngal in guo mu chuan a bial pa che thazia shilin a fak zui chiama in guo in a mu ve chuan an lo zo der to in guo chuan an kosh le king yan te mel sha tirin king yan nen chuan anin en uluk le a I yang chu atlai pha a lo wangin a chwa pui ta bok man mo taka station an pandu ne mo ati la yin I yang chu elevator zone a chuan a dinga in chung lama chuak chhaudunin in guo chuan midang an local chu a hlau hle I yang chuan thil dang ngai twa theilovin in guo chu a nai zela in guo point a dan lo wang chuan a moya chuan a fop zuya in guo chuan I yang che dan ang chu angai chang ve top bok anin kwa zui vong vonga anti turan zo hun tur soin I yang chuan a let le ma chu lo ngak turin a cha zui bok I yanga a kal nu chuan in guo chuan message a thona me chia ti taka I yang chu du ve viau ma se osam taka in som na siam pui mai chu atum lo bial nu na yem ti le me chedang in ro thein omem ti chu zak chung chungin a zota I yangan a message mu chuan station lam apan thlato chu man mo takin a let le ngal train a signal om lo wangin anin bezom va theidon si lawa thu soi fa vek phota du ani a omna a soi nuwa in guo chuan a ma thla tura a kal tur thu chu a soya I yang po in a sapoi lak din na tur lam chu apan ta bok in guo chuak tur chu kengya nan a lo be koya zanje ei tura anga tur thu a soi po chuan in guo chuan lam siamin a kal san ngal in guo lo lan hun tur chu ngak hlel takin a lo thira a chuan na chain a lo thlen chuan a chuang lut ve ngal anin mu nuwa po an ngoi renga wangin mipa zok chong hun ngak tu in guo chuan chong tur ati in a chong lo ani chuan let sana chuan a vawa I yang chuan chong kama thiam lo em wang chuan iril ru ka tin a palanga ti in ngoi chu a chu zok chana shila mi pabula soi tur a sha lo chen sia a soi le chuan me chebula I sha ti ne emni in guo chuan a lo ti a me cha te chuan an lo wanga an nei ngam ngai lo thu a shila in guo ero in alaka a che dan wangin me chedang an om lo top chu a ring pum hlum thei lo bial nu nei toema zole po chuan I yang chuan a boy chen zia shilin thil dang boy puinan hun nei lo thu chu a soya in guo soi kai tum dan po a chong kam man dan wang chuan in guo point a ril ru a soi chuak thiam lem lo ti chu a sia a ngoi renga an din nu chuan anin kara boy ne danga om to lo ti sia in kut in kai rialin an oma engma soi dun lo ma se an hlim dun hle thung I yang kal shan na tur station an thlen chuan I yang chuan a ril ru thlak le mai lo nan she takin a kal sana a kal nuwa message mangin in guo chu kep abyak sak to thu chu a shil bok train manga a ho thei thu soi ma se I yang chuan a tilui le tatlat thawa I yanga na in lwa thlen chuan anom sam lo wangin a chaw ho hle a khu zui bor bok nen damdoi ein amu ngala chaw chungin in guo I message tur a taipa reilo te ya amu hi zui bok in guo point I yang message a chang renga a thlen hun tura po alabyak lo wang chuan a phone chu a vil chot
wen jau chuan i yang wanga lungai nia chuan ron pu a in gu o chuan a message ala don lo wang ti te chu alo shil ve bok i yang chu a thlen hun shil turin message a thon sha ma in phi fai tura alu chuan wei jau chuan zoi le in khopui in nangain ompo in i ngai tu em ma kan ramai le huna phei chuan ramshana inom don ania ti in a thian nu chu distance relationship alo hu phur pui hle ma se in gu o chuan anin ngai zon ve chau wangin chutiang ala ngai twa thlen lo thu chuan alo changa i yang chang harin a phone en chuan in gu o in a thlen ve le a betura ti na a mu a message type sa alo thon lo ti a sha chuan poya ti hle bok thil dang soi lo chuan a type sa chu a thon ta thawa in gu o chu a phone message ria wangin harin jing darli nulama i yangan a thlen thu aron soi chau wangin kalkonga to swala to kani chu a ring rum ruma boina to kem a zo na chu i yangan a chan lo wang chuan a boya ni ringin a bezui talaw i yange ro adam lawa wanga chaw zetin amu thule dai to thung in gu o practice tu min jaudong le jian yang te mu in jaudong chuan i yang ne nan chan china zota jiang yan om ve wangin mitmu a chen jal boka a unau pa chuan omzia om ve lem lo an tha thu in a chang thuak ringota jaudong an keini nen chuan kanin anglawanya ani chu zirlai ani a hun le poisa anei lo via wang a ti chuan poisa lamin aril ruan wa lo thu in a chang let wat jaudong kal nuwa jian yang chuan practice turin akal san ve nga la kar to pani chuan in gu o chuan i yang message thonin zanji e yang ngak lo turin a shila u wei lo wei pui mai turin a cha bok i yang chuan kar top chu a ho man don lo ti shilin ti turanga awanga kar le lama a ho man don chau thu chu a lo thona jautian ron kal chuan i yang an zanji e pui turin sunday tlai ne na an man tur poisa a pek thu chu a lo shil i yang chuan zan lama alo belok diam to ma se in gu o chuan zanji e vel chu narin a poisa a zong chuan adila jautian poin an mak pa poisa e ruk chu a du bik lawa poisa nei lo chuan mindil she su ti in jautian chuan an mak pa hwal chu zirlai ni awanga u weyan poisa a har sa chin thu a soya in gu o chuan anin ngai zon na chu poisa lambang ani lo ti in ama pol po in alo mandon na achanga anga ve tok thu chu a soi ve bok in gu o chuan i yang om na khopui pan ve in a station thlen na thalak chu i yang a thona i yang ana alo mu chuan lo ngak turin a shil ngal in gu o chuan a adjust thona taxi manga apan tur thu soi ma se i yang chuan lo ngak turin a ti tlata in gu oi ro a bawa hlau nia nga yin a nui chu a zaviau thung i yang lo thlen chuan in gu o chuan adam lo ti a sha chop chil wangin a ngai twa hle a i yang chuan a shokana ati wangin a chong tha thei lo bok adam lo na a zepa wang chuan a lung oi lo viawa ati hlau thong hle bok ma se i yang chuan adam to thu shilin kalau shil che chuan keima wangin iril ru hadon sia I practice sa iril ru pek thei lo phang ati a in thalel takin anin kwa reng bok taxi an chuan lain in gu o chuan text message manga in bia karota adam lo chan dan te shat veka du ani adam to thu soi ma se alan dan changin in gu o chuan a ring zo lawa adam doi ei ho mu in khosik po anei to lo ti a shil khosik anei lo wangin in gu o po chu a thoveng hwai bok I yang te in lua thim taka chuan a in lua puipa bungra chu in gu o chuan a chui pala I yang a room an lu ve chuan I yang an a bedsheet thak lam ngai to in gu o chu meichia ni anga a ngai dik lawa hlau dewa in gu o ro in a room zim te chu alo en kwal dai thung chu thleng po alen lo wangin khuma ani lo chuan dokan na chut angai don ti thleng chuan a ngai to a I yang an a khuma ti fai mol mol lain a in lua puipa lo kal chuan in gu o chu a ron mu a
I yang anawa ni lau ti asyat nu chuan I yang an bial nu anei ti asyat awangin alo phur pui ve hle ringot. Ingu o yin ba chu mapan na lama box a chui le a I yang a room a chuan text message mangin anin bele. Mombati a chi chung chang a zo chuan uwe yan a lei thu a soya a room a rim chia lau na na ti ani bok. A rim hi a ti chuan a rim chia a ti na anga yin chem hlum mai chu atuma Ingu o chuan alo pon bedvat. A rim chia ka ti lawania nangma nen ain me ka ti na lom alo ti vata. I yang a chut na siama chuan chu cha in a shok na chu dam vat se a ti thu chu a shila I yang chuan chung a du lawa wangin a kut chel sak chu atuma a kuta vo em awangin a la let le vat. A in thuam lum lo lutuk chu Ingu o chuan a hau zuya ma se I yang chuan in nga rei tira lawa wangin a bol lo pai chu in thak le to lovin a tlang nga la ni. I yang an a nai chuan cheson hau lovin om nga yin alo om renga a bianga forwalin chuan lama hotel book tur zong ngal ruai ma se I yang chuan engma ati don lo thu so yin a khumariak ve tur chuan a som zuya. Ingu o ikena a tofu pal chuan a en sakvat Ingu o chuan in ina hian du na boxin da china mi ti in a fiama boxa a in chui non le thu chu a soi bok. I yang chuan vurlak sak pa in box chu a chan pa room kong ka bula chuan a da a kong ka chu a kek zui bok a chan pa in chui rol chuan ana ema ati sak du chawa a music play ti zoi tur chuan a shil ngal bok. Ingu o ike vura ande zo nu chuan muturin anin buat saya zanjeya ba chum iludu takin ti in Ingu o chu asira amutira an mutwalin I yang chu banglam chu a hoi ngal run bok. Ingu o chu mu hil mai lovin phone na khoya jengi ne na I yang bula aria thu chu a shil jengi chu alo phur hle a Ingu o chu a call ralin a phone rington lo ri chu I yang ti boi lau lutukin a met top vat I yang chu a har ru reng thunga kalo biak chan che chu bel pa ka nei ve to ti ka shil du wang che ania ti in I yang ti har du lo wang chuan phone call chang lawani ti chu a shil bok jengi chu a chianu thu soi wang chuan a nuya za hle bel pai nei to chuan phone khoi lo khan in kwalum tir ta che alo ti le ta ma se an mi za in an lo em wangin Ingu o chuan a tingam don chuang lo ti chu a she sa zinga chuan I yang alarm ri chu wen jaw setimuti in har chiang lo chuan a house ya I yang an alarm off wang chuan amut na a hai ti chu a she chuak chia I yang an mule tura ti chuan amita chinga a chwa rwalin a meng le ngal bilar room an thlen chuan a chunga om ho chuan I yang chu an lo sha zel wangin Ingu o chuan alar hle ani chu a ringa ma se sanjaw le sanyaw te awang chuan Ingu o chuan chulai mun chu I yang ata ani ti chu a she thiam ngal I yang po chuan a leidan le votlak na satawanga an sum do na tlak chha dan te chu a shila sum le pa ya har sa chin hle bok ka hun har sa to lain nangi lo langa ati chuan Ingu o chu a hlim hle a hemi le ma hian Chinese billiard room a I khel chinom sia midang dinner chi ti nei tu em ati chuan I yang chuan ami mal thil ani thu in a changa Ingu o chu alung oi lo der ngal bok I yang chuan a kut chu a khoi zui sak neu newa